Thlirtute chibai leh vek ule. Kan reh viau mai a, tun atang chuan kan active chho leh viau dawn a ni. Live study te pawh tam thei ang ber neih chhoh kan tum ang a. Mizoram chhung leh pawn competitive exam hrang hrang hmachhawn mek te leh exam inbuatsaih duh te tan study materials, notes, question hlui solve leh important question te en thei leh download theihin website ah hian ka dah thin a. Ka website www dot kamliana dot in hi in lo tlawh ve thin dawn nia. Exam inbuatsaihna tur study materials leh daily GK current affairs te hi a kha tawkin update thin a ni a, kan lo check zeuh zeuh dawn nia. Ka website link chu video description ah leh comment section ah hian ka dah e. Awle tun tumah chuan All India, Mizoram chhung leh pawna hnaruak dil theih te kan en ho leh ang a. A bik takin tun tumah chuan SSC Staff Selection Commission leh Indian Railways hnuaia hnaruak te kan bih chiang dawn a ni. Mizoram chhung bik MPSC hnuaiah sorkar hnaruak engmaw zat a awm thar a, chung te erawh chu video leh pek lamah kan thlir ho dawn nia. Pakhatnaah chuanin SSC hnuaia CHSL, Combined Higher Secondary Level, 2024 hnaruak en ila. Kumin SSC CHSL advertisement tih chhuah takah khan post ruak zawng zawng hi 3712 a awm a, Group C non-gazette post an ni. CHSL hnaruak te chu Lower Division Clerk, LDC, leh JSA, Junior Secretariat Assistant, Data Entry Operator, DEO, Data Entry Operator Grade A te an ni a. Hlawh hi Lower Division Clerk, LDC, emaw JSA hi Pay Level 2, 19,900 atanga 63,200 inkar a ni a. Data Entry Operator, DEO, Pay Level 4 leh 5, Pay Level 4 hi 2500 atanga 8100 inkar a ni a, Level 5 hi 99,200 atanga 93,300 inkar a ni. Data Entry Operator Grade A, Pay Level 4, 2500 atanga 8100 inkar te a ni. Dil thei te en leh ila, kum 18 atanga 27 inkar tan dil thei a ni a, STSC tan kum nga upper age relaxation kha a awm a, 32 thleng tan dil thei a ni. LDC, JSA leh DODO Grade A dil tur chuan Class 12 HSSLC pass nih a ngai a. DODO Grade A a bik takin Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Ministry Culture khami Department bika hna dil tur chuanin Class 12 Science pass a ngai a ni. A hma khami LDC leh JSA ah kha chuanin Class 12 pass tawh phawt tan a dil theih dawn a ni. Exam Centre Mizoramah chuan Aizawlah kan nei a ni. Exam pattern Tier 1 leh Tier 2 awm dawn a. Tier 1 hian mark 200 a pu dawn a, question 100 awm dawn a ni. Objective MCQ, Objective type kan tih MCQ type kha a ni dawn a. Paper pali, English, General Intelligence, Quantitative Aptitude leh General Awareness te a awm dawn a ni. Question 25 theuh a awm dawn a, question pakhat hian mark 2 zel a pu dawn a ni. Negative mark a awm ang a, question pakhat kan tih dik loh hian mark 0.5 zel kha paihsak kan ni dawn a ni. Tier 1 exam a ti tha te chuan Tier 2 exam kha hmachhawn leh thei dawn a, Tier 2 ah hian Session 1 leh 2 a awm dawn a, exam syllabus leh advertisement dang te hi kan lo bih chiang leh mai dawn nia. Tin, DO leh DO Grade A bikah hian skill test, typing test kan tih kha awm dawn a, advertisement lamah khan chiang zawkin kan lo en dawn nia. Dil dan tur en leh ila. SSC official website thar ssc.gov.in ah online in form hi fill up tur a ni a. SSC website thara registration la ti lo, hna la dil miah lo te tan chuan SSC website tharah lutin registration kan ti phawt ang a, tichuan form kan fill up dawn a ni. SSC website a hna dang lo dil tawh, registration te pawh lo ti tawh te tan chuan registration kha tih nawn kher a ngai tawh lova, user ID leh password hmangin kan login anga form kan fill up mai dawn a ni. Form fill up thiam lo te tan SSC online form fill up dan kan rawn ti chhuak leh dawn nia. STSC tan application fee hi a awm lovang a, general tan chuan cheng za chawi a ngai dawn a ni. Form fill up hun last date hi May ni riat a ni ang a, form fill up dik lo submit tawh te tan form edit correction hi May ni 11 ah te tih theih a ni dawn a ni. SSC exam tier 1 hi June, July thla inkar velah beisei a ni a, SSC website ah exam hun tur dik tak hi kan lo ngaihven dawn nia. Pahnihna chuanin Government of India, Ministry of Railways hnuaia Sub Inspector leh Constable hnaruak en leh ila, Railway Protection Force, RPF, leh Railway Protection Special Force, RPSF, tan SI leh Constable hna a ruak leh teuh a, post ruak zawng zawng zat hi 4600 a ni. RPF SI post 452, RPF Constable post 4208 te an ni a. Mizoramah pawh hianin rel hi a rawn lut chho tan dawn mek a, Mizorama hnathawhna chance te pawh kha tam dawn a ni. Mizo thalaite tan chuan dil chi tak a ni awm e. Hlawh hi SI, Pay Level 6, cheng 35,400 atanga 1,124,400 a ni dawn a. Constable, Pay Level 3, 2,107 atanga 6,900 inkar a ni dawn a ni. Thiamna ngai te en leh ila, SI, any graduate tan dil thei a ni anga, Constable hi Matric Class 10 pass chin tan dil thei a ni. Age limit, RPF Constable tan kum 18 atanga 28 inkar, kum 33 STSC tan chuan dil thei a ni dawn a ni. RPF SI kum 20 atanga 28 inkar tan dil thei a ni dawn a, STSC tan kum 33 thleng dil thei a ni dawn a ni. Selection process, computer based test, online test kha awm dawn a, MCQ, objective type vek kha ni dawn a ni. Tin, PET, physical efficiency test, PMT, physical measurement test kha awm dawn bawk a ni. Dil dan tur en leh ila, online atanga dil tur a ni a, online form fill up na link hi April ni 15 2024 atangin activate open kha ani dawn chauh a ni. Kar leh thawhtan nia Indian Railways website lama form fill up thei ani dawn a, form fill up na link hi nakina comment section ah leh video description ah hian kan rawn dah tha leh dawn nia. Application fee cheng 500 general tan ani dawn a, STSC tan chuan 250 ani ang. Exam syllabus kimchang leh online form fill up dan tur te chu April ni 15 video dang kan rawn ti chhuak leh dawn nia.